Ka channel min hlut sak tu te. In check up a kar khat lai mai ka thang bo hnu in Pathian malsawmna te changin result tha tak nen mahni in leh lo te kan han thleng leh ta a. Ka channel pawh duh angin ka active thei lo hle mai. Mahse theihtawp chu in tan lak thar leh te pawh han tum ta ila kan channel te pawh min lo ngaihhlut sak a. Min lo ngaihthlak sak zel turin kan ngen thar leh cheu ni. Tun atang chuan a theih anga active turin theihtawp chhuah kan han tum ve leh ang a. Engpawh ni se, ka channel te min lo ngaihhlut sak a, min lo ngaihthlak sak a, min lo like sak a, subscribe te min lo tih sak zel tur khan kan han ngen tak meuh meuh cheu ni e. Pasaltha thawnthu Thang leh Fal, Bung 36na, Ziaktu Mahchhuana Hrahsel, Khuangkai Pasaltha Dokhawliana hova liam te chuan Thehlei lui lam hmanhmawh takin an pan nghal par par mai nih kha. Mahse a hlat ve deuh avangin an tum ang mai chu a ni lo. An zuk thlengah an thiante lu Thing a lo intar an hmu zet chu an thin a rimin Dokhawliana phei chu a au dum dum mai. Mahse a au rin zawh poh leh a reh zawk emaw tih tur a ni. Hnuin khaw lam a pan miau avangin an khawpa pahnihte thil phurh an hmuhna hmun velah khan he pawikhawihtu hi a awm ngei an ring ta a ni. Hmanhmawh takin lo kir mahse khua an thlen dawn chuan khawvar a hnai hle tawh mai. An chau em em tawh a, Rawnga te em awmna lai vel chu an han bih nawn leh ngial pawhin ruang emaw, hnu emaw reng an hmu chuang lo. Hetih hun lai hian zuk bawh khaw lamah ni se pasal tha leh tlangval an kai nawlh nawlh reng a, Chalkhupa lu la hmasatu nih chak reng rengin an hmanhlel a ni ber hlawm mai. Zavela te ho pawh lungmak khua an kai kha nia. Chik taka an han zawh kual pawhin Chalkhupa hming chu an hre nain khawi lam mi nge a nih an hre tak tak thei lo va. A hre chiang tur ber an val upa suak thuama leh kha tlangval dampa lah an lalin a tih dan leh pawisawi lo nun pawh hlut lo lalpa lakah awm reng duh lovin an chhungte nen khua an lo chhuahsan diam tawh mai si. Zavela te pawh Hrangkhama fapa te nen Zuk bawh lam panin an liam leh ta ngawt a nih kha. Khawvar tirh te ah Dokhawliana ten an thiante lu nen khua an han dai lut a. Zan khua thakin an kal a ni ber a, an hah hlawmin an meng sen rum mai. Khaw mipui pawh an la tho mang lova, Lal in panin an liam zel a. Lal in bul hnai in pakhat chunga tlaia te em lo awm an han hmuh chuan mak ti taka enin Lalin lam pan thuaiin an va kai tho chawp a, Lalpa ngur vunga meuh pawh a buai khawp mai. An in lama va dah turin ka tih kha, khulaiah engtin nge a awm theih? a tih lai chuan an sah lama khai em kengtu tlangval ruang lo inkhai nul nul chu an han hmu ta mai. An va han phawk kher em? Khawiah nge pakhat zawk a awm ang? Mipui lam an rawn tho va. An thuhriat chuan a ti mang ang em em hlawm a. Em khawihtu ten nun an chan zel avangin em chu an khawih ngam ta lo hial a. Em awmna in te lah an ngaih a tha lo kher mai. Pasal tha eng emaw zat awm mah se, puithu na lamin a tihbuai hun lai a lo ni nen. An huaisar lo hlawm kher mai. Ngarbuai chhungpuinu leh Zavela chhungpuinu pawhin Chalkhupa hming an sawi rik an hriat chuan hlauhrukna an nei lo thei lo. Dokhawliana'n in a rawn kai chuan a nu chuan hmuh in nei em? Kha Chalkhupa kha a nih ngai chuan kan tan a hlauhawm hle ang. I pa te an awm bawk si lo a lo ti thuai a. Dokhawliana chuan, Khaih a, Hlauhna tur a awm lo, ka hlau ve hleinem. A lo lan ngam a hnu ka that mai dawn alawm. Chu bakah kha leh chen kan enkawl a, kan lakah nun chhia a pu duh bik lovang. Chu bakah amah kan unaupa kha a nih ka ring ve lo. Kan han dap anga kar lovah a pil bo thuai ang, tiin Lal thu angin tumah ram chhuah loh tur dai hnaiah hnu a awm em tih te dapa Khua ven tur a tih avangin tukchhuan bar zawh rual rualin Tlangval dai lam an liam zut zut mai. Chutiang a nih takah chuan an thianpa lu thing a lo inkhai chu an hmu leh ta mai reng a. Tlaia te nun laksaktu chetna ngei niin a lang. Mahse, lu a khaina bulah lo chuan hnu a lang zui reng reng lo chu mak ti lo an awm lo. Nilenga an han dap hnu pawhin eng thawm mah an hre zui lo va, hnu pawh an hmu hek lo. Zana han thleng a, Dokhawliana te ho kha zawng an chau tawng khawng ngang aniang. An chhing nghal vek a. Midang an la tam bawk a, dai veng ru pah rengin Zawlbuk a awm te leh Lengi run kai te pawhin hriam an pai ran hlawm mai. Lalina pawh an thil tawn mak ti em emin an la sawi reng a. Lalngur vunga ber hian a rilru takah chuan Kha chalkhupa ngei kha ni sela, a khuaah ama bul ngei a awm sela a duh ngawih ngawih a. A naupan laia a kawm ber, a nun lo chhan fo tu kha a ni tlat mai a. A ni lah, tunah Lusei lal zingah pawh lal naupang ber tih ngam hial tur hian puitu a mamawh em em reng a, a chhungpuinu rengpui ni se, a pum a puar tan ve tawh nen. Boruak danglam hre lo hram se a duh a. An hriat loh tum leh duh ang ngawt zawng a ni ta si lo. Zawlbuk lamah pawh an rik nak nak lai chuan Chalkhupa chuan Khuangkai khawchhung chu a pal leh mek tawh a. A tet lai lo diriam em em tu te hlir lo chu kutthlak a tum lo. Lengi run kai te chu bih kual zelin chutah Zavela te in pawh a hrechiang tawh bawk a. Anmahni awm lo mah se, a chhungpui nu mite hmuh laia duat awm tak a lang a, a ruka kutthlak fo tu leh na tak taka hau thin tu chu dah that phawt tulin a hria a, a han bih a, amah a chauhin a awm bawk. A kum bih a lo tam ve tawh hle a, a hmel erawh a la paih lo hle thung. Inchhung kai mai tuma a han liam chuan tu emaw hian a kai tumna in chu kai tumin a rawn pan ve ta tlat mai. A hmakhalh zawktu a la ni zui a, Chalkhupa chu han ding leh datin Zavela chhungpuinu chu han be nawk nawkin a rawn chhuak leh thuai a, chutah le Chalkhupa chuan a pa kai rum a er em em tu kha a ni tih hriain Aw le, nang hian i tuar hmasa ber ang tih pahin a han zui ru a, chu pain Zawlbuk a thleng tep tih chuan chu pa bekah tak mai a han tuk ta sawk mai. Chu pa hlawm nawk tur chu chelin inhnuai lam thim zual lamah a pawt thla nghal a, dim hauh lovin a lu a tan nghal hmiah mai. A taksa erawh vawk bualah dahin a lu erawh Zawlbuk banah a khai ta ran mai. Eng thawm leh pawi engmah a thlen zui an hriat lo avangin Khuangkai khua te pawh hemi zan chu rilru thlaphang ru reng chungin mu mah se, tlem chuan zan hmasa ai chuan an zia deuh. Mahse a rei lo kher mai. Khawvar rual deuh thaw chuan tunge tih hriat mai loh ruang chu uiin an rawn pawt chhuak ta dawr dawr mai le. Ui rualin an insual phah lo chauh a. Chutih laiin ui dangte lahin Zawlbuk bana lu inkhai chu hnaih sauh sauhin Pawh ngam tak tak si lovin an thu ve vung a, an u khum ta ruah ruah mai le. Chutiang taka ui rual la che ho ngai lo, khawlaia an zi ta nuai nuai mai chu tute tan pawh ngaihthat chi ni hek lo. An rawn tlan chhuak a, an han en nak chuan an khur hlawk hlawk hlawm mai. Hetih lai hian an inchuh ruang chhungpui nu pawh Lalin pana a liam lai mek a ni a, A pasal zan lam lo hawng lo chu Lal hnenah hriattir a tum avangin zing ang reng takah a tho a nih kha. Mahse mipui rawn chhuak au ta chel chul mai karah chuan a pasal taksa chu hai hek lo, tlangval leh pachang ten ui rual chu hnawh darh an han tum ngawt a. Mahse ui kawlh tawh laileng hi rin ang aiin an lo huai zek mai. Chuti mai chuan an hnawt kiang thei mai lo. Pa pakhat chuan tui um va laiin a rawn theh tak vakah chuan ui pawh darh sang sangin an ruang put lai chu an lo pet thler nasa tawh kher mai. Zankhuaah vawkbual tui rim chhia leh tawpa inchiah a nih avangin a tenawm zual kher mai. Mipui rawn tlan khawm zelin tlem a tenchhe lo deuhin an han tuam hlawm a. Mahse lu nei lo, zankhua a tui a inchiah tawh. Ui rualin an lo hnuh hrep tawh taksa zawng. Ṭih lo tawpa han buaipui chu harsa an ti hlawm kher mai. Dokhawliana rawn langin, Khawi maw? Tu ruang nge? a rawn ti tuar tuar a. Mahse, a lu awm hek lo. Tuman an sawi theih loh lai chuan a chhungpui nu chuan a lo hai lo nasa kher mai. A dinna ngai a ding khur zawih zawihin, Awi awi, a ni thei lo. A va rap thlak em? Hetiang kher kher zawng ka tuar thiam thei lo, a rawn ti a. Tap nghal rawi rawiin mipui lam pawhin an hrethiam nghal a. Zawlbuk bana a lu inkhai an han hmu zui zet phei chu Dokhawliana thinrim chu au dum dumin, Tu pawh ni la ka that dawn che, huai pawh ni la ka hlau lo che, lo chhuak rawh. Pasal tha Dokhawliana hmachhawn i ngam em? A ruk a tlan chhe pah a chet i rawn lak leh ni, a han ti a. Pasal tha dangte pawhin Lalpa rawn tlan mek lam panin, Kan ram valh dap chu a tul a nih hi, an lo ti a. Lalngurvunga chuan, Eng pawh ni se lo inbuatsaih rawh u, a han ti a. Ruang a va hmu ve zet chu a va mak em em bawk ve mawle. Eng kan ti ta nge hetiang taka ka khuaah chhiatna a thlen tak mai le? a han ti zui a. Khatiang khawpa ruang tawp tawh zawng han buaipui zawm rual ni hek lo. Lo ching fel ula hmalak dan kan dap a tul e, tiin Lal in lam panin a liam ta nghal a. Lal inah chuan zing thang mah ni se, Lal leh Mualkil bakah pasal tha te an awm khawmin Khawtual paun lam chu an kim kher mai. Lalin thu a sawi hma hma chuan Dokhawliana chuan, Ho hran neiin kan liam vek ang. Pasal tha hming koh pathum kan awm a. Tu pawh ni rawh se kan hlep ral vek tur a ni, a ti khur khur mai. A thawm a na thin bawk a, a thinrim zia pawh a hmelah a lang reng mai. An khaw rawn ti ral ṭitu hian anmahni a rawn bitum tih reng a hre si lo. Pachang deuh bakah pavang lai sawmthumin khua nghak sela, a bak chu zawlbuk la kai chiah lo rawl thar thlengin liam tur a ti chher chher mai. Mahse Lalngurvunga chuan ni lo ve, pasal tha lal ka awm a, in duh leh in ngaihtuahna ang pawp pawpin in awm ka rem ti lo, ro ka rel ang, mi sawm theuh in liam pui ang. Kan hmelma hi pakhat chauh a ni em tuman kan hre lo. Chuvangin kan fimkhur a tul a ni. Chutih rualin kan hmelmai hian bitum bik a nei niin a lang tlat mai. Tute nge a bitum kan hriat miau lo avangin mahni a tlat hran loh tur a ni mai, a han ti a. Dokhawliana pawhin Lalngurvunga zawng a hnial ngam hauh lo. Lalngurvunga hi sawi fo tawh angin a nu ang mai maiin an ti ngam tawh lo. Dik leh khawng taka rorel thin a ni miau va. Pasal tha Zavela leh Ngarbuai avang laia Lal pawh hriat lo khawpa an in la huaisen ang kha an nih a remti tawh lo a ni. Chuvangin Lalngurvunga hi an nek pawp pawp lo khawp mai. Khuangkai khua pasal tha pathum te an hote nen an liam ta sang sang chu Chalkhupa pawhin thingkung atanga lo thlir ranin a lo khi sak sak mai. Ei tur lam a la ngah bawk a, a hmeh lam chu awm lo mah se a lo tih than tawh a ni bawk a, a tuar thei hle ang le. Khuangkai pasal tha pathum, Thantlawka, Robura leh Dokhawliana kaihhruai mi sawmthum te pawh an liam fel tawh. Sawm theuh hruaiin an ram valh an dap chhuak dawn a ni. Mahse khua an pel fel chauh a, hnu an dap nghal nain hnu reng an hmu lo. Chhungkaw tin maiin hna tul an khawih ngam tawh lo nen tlangval sawm hona hnuaia feh kawng zawhin an liam dam dam ta bawk. Chalkhupa chuan zan lam chet lak dan tur ngaihtuahin a rilru seng turin a pukah chuan a han lut a. He a puk hi nakinah Chalkhupa puk an la ti dawn tih amah ngei pawhin a hre lem lo. Hetia Dokhawliana a awm loh takah chuan A nu Zeli chu a phu tawk hremna pek ngei chu thain a hre ta mauh mai le. Tuma chim buai lovin puk chhungah chuan a inngaihtuah ngut ngut a. Zep nak cheng lo, thei teh reng pawh ni se, hmeichhia kut thlak zawng a hreh hle mai. Ka ngaidam mai dawn nge tih te a ngaihtuah nasa hle mai. Mahse, a naupan laia a pa in a liamsan hnu, a nu in a liamsan leh hnua Zelin a tih dan a han ngaihtuah ta tak tak mai chu, Ka that ang che, ka ngaidam thei lo che, a ti pah reng mai. Kut a thlak lai te, Lova a hruai a, sal ang maia a chhawr lai te, hliam a tuar laia i that chhiat vang a nih kha a tih lai te chu hre chhuakin ngaihdam lam chu a ngaihtuah ta lo tawp mai le. Khua a tlai lam zel a, khaw thim rual rual chuan khuangkai val te pawhin dai an rawn pan nghal sang sang a, mahse engtiang ang pawhin veng uluk sela Chalkhupa zawng dan rual a ni lo. Khua a thim chiang tawh hle a, Chalkhupa pawh ral vengte awm lohna laiah khaw lam panin a liam leh then tawh mai. Lal inhnuai panin Lal Ngurvunga hmel pawh hmuh ve leh reng reng a chak a. Chet lak nan a la hma deuh nen Lal inhnuai a bel ta rih a ni. Lal inchhuat awng atang chuan Lalpa leh Lalnu thu dun ran a han hmu a, tumah an la awm lo bawk a, Lalnu Rengpuii chuan, Kan khaw boruak chu a hrehawm hle mai. Hetiang reng kan nih chuan kum leh chu tram kan hma bak dawn a nih hi, a han tih chuan Lalngurvunga chuan, Ka sawi tawh ang khan kan naupan laia kan thianpa Chalkhupa kha niin sawi a ni ber mai a, mahse kei a nih ka ring lo. A nih chuan min rawn tlawh em em ang. Dengtlaia nen hian ka la ngai thin khawp mai. Dengtlaia ni se pasal tha a ni tawh a, ka khuaah hian koh luh leh ka duh a, ka la ti mai thei lo. Chalkhupa ni se a nihna takah chuan a dam ka ring tawh lo. La dam ni se min rawn pan ngei ka ring. Rawn lang sela, ka khuaah awm sela, kan bulah te hial awm sela ka duh asin mawle. Mahse a ni lo ang, a ni thei lo. Hei leh chen a reh tawh. Hming mai mai te zawng in ang a tam em mai a han tih lai chuan Mualkil te rawn lang tak takin, E khai, in va sawi muk awm ve an rawn ti lut a. Mualkil te chu a theih ang angin Chalkhupa chuan lo bih hlawmin a kut a lo kuai thlep nghat nghat a, Nang pawh, nang pawh lo tiin chutah Lalpa chuan, A, sawi muk hran lo ve, Kan pasal tha te an liam a, chutih rualin kan khaw buaina thlentu hi tun huna pasal tha hming lian em em mai. Chalkhupa a ni ang kha in ti hlawm deuh vek a, engvanga ti mai thei nge in nih? A han tih chuan pakhat chuan, Kan Chalkhupa, kha Kairuma fapa kha kei a la thih reng ka ring lo. Phuba la turin a rawn kir a ni ngei ang. Ani kha naupang mak leh danglam kha a ni reng reng a. A naupan lai khan panchhia a nak a awm a, mahse na awm pawhin a awm eih lo. Chu aia mak ka tih chu nghar buaia'n vawi khat a beng thal tawp mai a, a tap dawn emaw ka ti a, tah a hneihin a rawn ding a, nghar buai a melh ranin ka la puitling ve dawn alawm, min thah loh chuan i la hre khawp ang a ti nih kha, a han ti a. Pakhat chuan, Ni e, Kha nau kha a danglam em em a, kaihruaitu tha a nei lo mai pawh a, dik lo takin engmah a ti ngai hauh lo nia. A rualpui zingah pawh khan er em em an awm reng a, chung zingah ni se a lam hnai te vek an ni deuh ber a, daiah an sual rawn fo va, mahse khawchhungah emaw, an in lamah emaw an inhmuh pawh khan a huat thu emaw A hua tih pawh a lang ngai hauh lo nia. Tin, a kut tha kha a chak an ti khawp mai. A rualpuite ban rekah a man khan khawih zui thei lovin an ṭe rawng rawng mai zel a ni awm kha maw? A khai, Lalpa, a ni kha, a la dam ang, a han ti a. Lalngurvunga chuan, Chu lam chu duh tawk ang, kan chiang si lova, a han ti a. Lenghawn hun hma deuh hlekin Chalkhupa pawh Lal in aṭangin Nghar buai te in lam panin Zavela chhungpui nu Hrangi pawh a rilru a awm mah se, Hrangi khan a enhrang ngai lo va, mak ang reng takin a duat phian mai a, chuvangin Hrangi in lam pan ai chuan Zeli in lam pan zai a rel ta a. In inhnaih te ah an lo awm tawh a, chutia a pan mek lai chuan Zeli aw chuan, Ka han hawng ve tawh ang e. In han awm lo san ngawt zawng a fel si lo a han ti a. Chutih lai chuan Chalkhupa chuan Zeli te in lo kaiin a lo awm ran tawh mai. Zeli chuan rei lo te ah an in chu rawn kai ve in khumpui lam a pan nghal mai bawk a. Rei lo te ah lenghawn ar a khuang zui bawk. Lengi run kai te pawh Zawlbuk lam pan zai relin Zawlbuk kai pawh an tam lo kher mai. Zeli pawh a lo upa tawh bawk a, A mu deuh chauh chu a muhil nghal mai bawk. Chalkhupa chu a la inngaihtuah nasa kher mai. Ngaihdam mai zawng duhna a nei ve tho mai. Mahse a phu tawk hremna pek zawk a duhna chu a hneh ngang lo a ni. A han tho kang a, Khumpuia mu a nu Zeli chu a han thlek vang vang a. A hmelah chuan huatna hlir a la hmu cheu mai. Chutah le, dimna tel hauh lovin Zeli ka chu puan a hnawhin Zeli rawn harh nghal zawk ban rekah a kut lehlam a hmerin lehlamin a ka chu a la hup a. Zeli mang ang han tal tumin a ban rek chhum mai tur khawp a na avanga tang ngam lovin Chalkhupa chuan he kut hian ka chhip samah khan vawi engzat nge min pawh kha? Vawi engzat nge min ben tih pahin ri rawp khawpin a han herh sak mai zawng. Zeli mittui chu a tla nghal zawih zawih mai. A mitmeng a danglamin tunge tih hre lo mah se eng emaw tak hriat chu a nei. A ban lehlam a tih avangin lehlam chu Chalkhupa chuan han hmer lehin a han herh sak leh sawk mai zawng. Zeli ke lam chu na a tih avangin a kang zawk zawk mai. Chalkhupa chuan, Keimah, Chalkhupa, kai ruma leh nuten awm do vel i fapa kha. A thi te min lo ti a ni awm a, in vaia ka thah hma loh cheu chuan ka thi dawn reng reng lo. I fapa leh i pasal te zui turin ka duh che nen, hma i hruai dawn ta nih hi, a han ti a. Zeli mang anna chu a nasa ngang mai. A tawng thei bawk si lo. A kut pahnih ni se a tliak tawh bawk si. Chalkhupa chuan hmeichhia i ni a, i tuar nep deuh ang tih pahin a thin hnun zawnah a kiu chuan a han sawh zui dawp a. Zeli pawh a ka hnawh rawn chhak chhuak zawkin a rawn kang dawr a, Rihsang mual liam turin chu tum kawng chu a zawh zui ve ta a. Chalkhupa chuan tha taka mut tirin inchhung erawh a theih ang anga tih darh sak nuaiin an faisa leh pasal tha in tih takah sarep an lo ngah bawk a, a theih tawk a tam lahin a bak chu a theh darh zui vek bawk. Pawn a chhuah mai a tum lai chuan Zeli te in chhak maiah chuan phun ri ser ser thawm a hriat avangin a han ngaichang deuh va, a reh leh daih tawh, a muhil tawh aniang tiin Zawlbuk lam an pan ta nghal a. Chalkhupa chet thawm kha dim hle mah se Lengi run kai hawng har fal tlangval pahnihin an lo hre hlauh mai. Mahse a zawih em avangin an ngaihthlak chian khan a reh zui leh mai bawk nen. Ngaihthat lohna nei lo chuan Zawlbuk lam an pansan leh ta mai a nih kha. Zawlbuk an thlen chuan Val upa Lianpera pawh dai atanga rawn thleng chiin, Ngati nge? In va han haw nghar ve? Len hun a awm tih in hria ni lawm ni? tiin a han zilh a. Pakhat chuan, Pasal tha nghar buai te inah thawmawm deuhin kan hria a, kan ngaichang ta deuh ngar ngar a, Chuvang alawm a han tih chuan Lianpera chuan, Chuan enge ni ta? A lo tih chuan pakhat chuan, A reh zui leh daih mai a, Pi Zeli chauh a awm bawk nen kan lut ta lo mai a han tih chuan Lianpera ngaih tha lo chuan, Ngawi teh u, mi panga kha lo tho ula, i zuk en nawn teh ang u a han ti a. Puan lo sin lum tawh Tlangval panga chu rang taka thovin Lianpera bakah thawm hretu pahnihte nen an liam ta thuai a. Pasaltha Ngarbuaia te in an han thleng a, thawm an han ngaichang a, a reh chiang kher mai. Lianpera chuan, Aw le, panga khan min lo veng ula, pathum kan kai ang, tiin kawngka chu han kuai kauin an han lut tur chu eng emaw an pal ta nghal a, Khaia tiin a nau pakhat phei chu inpalin a bawk thlawp mai. Lianpera chuan mei han nun teh u a han ti a. Mei an han nun zet chu an phu zawk mai. Huai chetna pawh ni se a ti ve mah mah a nih hi tih tura inchhung hnawk nuai mai chu mak tih lo rual a ni lo. Khumpuia Pi Zeli mu chu an hmu vat a, an han ko va a chhang ta eih lo. An han hnaih thuai a, Awi awi an check tlawk tlawk mai. Val upa chu pawnah chhuak nghalin ral vengte lamah pahnih tlan liam ula, fimkhur rawh se, a han ti a. Pakhat enin lal han ko tawh, nang Zawlbuk kaite han ko vek rawh, Pi Zeli a thi. a han tih chuan a tirh te tlan liamin kar lovah Pi Zeli te in kawt leh chhungah chuan mipui an rawn zi nghal nuai nuai mai. Pi Hrangi pawh rawn lang nghal thuaiin a mak ti lutuk chu ṭahna chang pawh a hre lo. Lalngurvunga rawn langin mipui pawh an rawn pungkhawm nghal tuau tuau a, Zawlbuk kaite pawh an rawn thleng nghal vek mai. An buai zui nuai nuai a, dai lam ral veng te ni se an inring em em mai bawk. Chalkhupa ni se Zawlbukah a thu fel et a, Zawlbuk kaite mutbu chu a theh darh leh nuai a, a then buan zawlah fel em em a thlepin a dah a, a then bangah a zar thul. A che rang bawk a, a chhuak leh nghal thuai a. Khuangkai khua te mang an zia chu sawiin a siak lo. Hmeichhe lam phei chu an khu ru zawih zawih hlawm a. Tlangval sawm rualin khawchhung an fang nghal zung zung a. Engmah lah hmuh an nei lem lo va, Chalkhupa ni se a khan ngai a. Tu man venna chang an hriat lovah put chhuakin a pukah sarep rawhin a thu vang vang tawh mai si. Khuangkai khua te ni se meichher nen khua an vel kual pup pup a, Zawlbuk kai leh pawh an awm rih lo. An khaw pasal tha chhungpui nu leh pasal tha do khawliana nu meuhin rapthlak taka nun an han chan zet chuan mi a ti mang ang zual kher mai. Lalngurvunga chuan do khawliana tal kan kohhawn loh zawngin Ngarbuaia te pawh kohhawn mai an that ka ring. Val upa, nangin ruahmanna han siam mai la, tiin mipui titi berah chuan zan rei pawh ni lova thawm chhu eih lova hetiang khawp a Chena chu mihring a nih reng an ring lo. Huai bak a ni thei lo tih chu an sawi sup sup mai. Thawm hria te tan lah a hrehawm em em a, Lalin a kova zawhna a zawt a, Val upa bula an sawi dan bak sawi dan hre chuang hek lo. Rinhlelh an kai lo chauh tawh. Hlau reng renga zan mu tuah lo kha. An ni vei nen, an tlaivar zui leh ngei dawn nen, an chau tawh hle ang le. Hmeichhe lam chu tlemin an la hahdam deuh va. Mipa ah pawh tlangval lam te phei chu an hahin an chau tawh em em bawk a ni. Pasal tha Ngarbuai te ina chet chhuah tu hi a tam zawkin huai a nih an ring bur tawh. Thenkhat erawhin Buhfai tlem lo buh an hmuhin mihring a nih an ring ve thung a, mahse huai ringawt aia tih a ni deuh chauh loi. Khua a han var a, tih theih nei tawh hek lo. Ngarbuaia te ko tur leh Dokhawliana te ko tur an liam tawh a, Zawlbuk lamah mutbu an pawh phelh miau tawh avangin chingfel turin mi pahnih an han kal a, mahse an rawn au ring kher mai. Chutia zing kar kara tlangval pumpa pahnih han au ta vak vak mai chu midang han tlan chhovin Zawlbuk chhunga an mutbu lo darh nei nuai chu an en tlawk tlawk mai. Zawlbuk khawih a nih lai hria an awm miau loh avangin Khuangkai khuaah hian mihring ni lo huai a che ngei tih chu a tam zawk pawm dan a ni ta bur mai. Chhun vanglai thlen hma deuhin Dokhawliana pawhin khua a rawn thleng ta a le. A thinrim zia mai chu a hmel pawh a danglam vek thei hial mai. A nu ruang dai pawm kangin a en tlawk tlawk a, ṭah hial a nap a ni. Mahse insum hram hramin Bawlpuiin Lalpa hnenah, Lalpa, ka zawl biak te hnenah eng emaw kan ti sual a ni ta berin ka hria. Thisen nen inthawi ila a ṭha ber awm e a tih lai chuan Dokhawliana chu rawn chhuakin Bawlpu chu rawn ṭham kang nawlhin Huai tih a ni lo, mihring tih ngei a nih hi. I zawl khan engmah hre lo tiin a thing nawk nawk mai. Mahse, Lalngurvunga chuan pasal ṭha midang aia tuar bik nih te chu a pasal ṭha zia lo em mai, insum tawh a lo tih chuan Dokhawliana pawh a pangngai leh thei ta. Hetih lai hian Zavela te pa fa leh a nau Ngharbuaia pawhin an khaw lam an rawn pan ve mek a. Anmahni kotu tura liam te nen pawh an intawk hnai tawh. Zavela chuan a fapa Thanruma enin, Kan thang rei ta deuh nen tih tur a tam tawh hle ang, a han ti a. Thanruma chuan, Ni e ka pa, kan hawn thlen hunah ka han ti thuai thuai anga, Ka pate a thattu Chalkhupa an tih hi kan unaupa a ni emaw ni lo emaw ka zawng chhuak dawn khawp mai a han tih lai chuan Ngarbuaia pawhin ni e i unaupa Dokhawliana pawh a awm dawn alawm. In zawng chhuak ngei ang chu, a han ti a. Vaibel te lakaiin an ngal tha a lo kham deuh tawh nen, khaw en laiin kan lut hman dawnin a lang tho bawk a, Khawi nge i han ding lawk ila? a han tih lai chuan thawm an hre ta. Chutah an thawm hriat te chu rawn lang nawlhin an khawtual val pahnih lo niin an inhmu thut chu mak an ti kher mai. Zavela chuan enge ni ta a? Helam lamah te kan inhmu a lo ti thuai a. Pakhat chuan Lalpa tirin nangmahni ko tur cheuin kan rawn liam a ni e a han tih chuan Ngarbuaia chuan engvangin sawi vat ula mawle a lo ti nghal hlur a. Pakhat chuan an khaw boruak tawn mek te a han sawi a. Chutih lai chuan Zavela te chuan hachang an lo thial rep rep mai. Chutah chu mai a la ni lo. Dokhawliana nu kan chan a ni. An han ti chiah zawng. Ngarbuaia chu a che rang kher mai. Eng maw? A rawn ti nghal thuai a. Engkim an han sawi nawn leh hnu chuan Ngarbuaia mai ni lo, Zavela leh Thanruma chu an meng sen rum mai le. Ti rawh u, liam ang u. Muang thei kan ni ta lo ve. Kan chet ve tak tak a ngai ta e, an han ti a. Ngarbuai rilru ah engmah a lang thei lo. Zeli nen hian an innupa ve em lah tak a. Hetia ral kut nge huai kut tih hriat lova a han liam mai chu a tuar thiam mawlh lo. An biak pawhin tu mah a chhang lo. A thinlung ril an a em em a, tu pawh ni se sah nghal bawrh bawrh a duh ngei ang. Zavela awm hlauva, Zavela hi a unauten an za em avangin Ngarbuaia pawh hi a la pangngai mai niin a lang. An tlangval te chuan biak pawh an be ngam tawh lo. Thanruma chuan Pate, khua kan han thleng anga, kan dap chhuak khawp ang. Tu pawh ni rawh se, kan lak atangin a tlan chhuak lo khawp ang. Pasal tha pathum kan liam san a ni lawm ni? Engah nge an ven hneh loh mai mai a? a ti a. Tlem chuan nghar buai rilru buai lutuk chu a hneh ta deuh. Chalkhupa pawh khua a var hnu chuan pu ka tawm reng lovin A han vak kualin mi pathum hmuh a nei ta tlat mai. Vaibel zu a lo chawl mek an ni a, anmahni hre lo mah se Khuangkai khua ni turah ngaiin hnai te ah a va melh ran mai. Mahse Khuangkai khua an lo ni aw zawng lo mai. Pakhat chuan, Khuangkai kan hlat tawh lo ve. An lalpa chu lal tha tak a ni a, mahse pasal tha Zavela te unau an awm a, ngaihdan hran an nei leh mai thei. Lo rem hlauh se la aw, kan chipui te tang ho ila, pawi ral lian chu kan lo dang thei ngei ang. Ka hriat danin Farpui khua an bitum hmasa dawn a ni awm e. Mahse, Farpui lamah khawhnih tlangval an kai tawh turah ngai ila, an ngaihtuahawm awm lo ve, a han ti chiah mai zawng. Chalkhupa chu den dawt ang mai a ni tlat mai. Pakhat chuan, Khuangkai pan kan tum a, Khuangkai khua i ni mial em? a lo tih chuan Chalkhupa muangchanga faifuk pah a chhuakin hmu lo awm taka anmahni pawh zawng a rawn hnaiin chu mite chuan an lo en thap mai. Chalkhupa chu han ding chawtin, Khai, thiante u, ran ngo in zawng dawn em mawni le? Khawi lam nge pan in tum tiin a rawn pawh a. Anni chuan ni lo ve, Khuangkai lamah kal kan tum a nih hi, Nang khawi lamah nge an han tih chuan ka pi te tlawhin ka liam a, Farpui khua ka ni e a han tih chuan a khai a, Farpui chu pawi ral infinkhawm in run an tum asin, i hrehawm si lo a lo tih chuan chik zawk a zawt in an han sawi hnu chuan Chalkhupa chuan Khuangkai khua chu in pawh tep alawm a ni maw a va zia lo em? Kei pawh ka hmanhmawh ngai nih chu ka chhungte an awm si a tiin Farpui lam panna tur te zawtin a ni u aw, pawi ho kan hmachhawn tlang turah ngai ang aw, ka liamsan mai ang che u. Khuangkai khua chu in hnaih tawh lutuk e a han ti a. An zinga an hotu ber ni awm a lang. Tlangchhana chuan a lawmawm e, nang kan hmu hlauh che chu ti a tho kangin an han liam a. Chalkhupa pawh hmanhmawh takin a liam ta puat puat mai. Enge thleng zel anga, engtin zelin awm hlawm tak ang mawle? Hunin a la her chhuahpui leh ngei ang. Tlangchhana nau Laireka zawk chuan, A khai a, kan mi hmuh pa chu tunge a nih kha? A hming kha sawi mah se ka chiang chiah lo, a han tih chuan Herliana chuan nangpui reuh hi Chalkhupa a intih kha mahse sawi rik a tul lem lo a nia tiin khuangkai lam panin an liam ta sang sang a. Tlangchhana chuan kan chipui khua pan mah ni ila kan fimkhur a tul tho a nia. Kan mamawh em em lai hi remchanga hmang duh an lo awm thei a, tun tum chu hnam thil a nih miau avangin kan pan duh loh khua te chenin pan an ngai a, a hre hmasatu kan nih avangin engkim hmalatu kan nih a ngai si a nih hi. Awle, tawng kan fimkhur dawn nia, a han ti zui a.